Isaiah bung somthum le pangana lamlian thiang hlim thaler le rampil ril chu alo manga ramro chu ahlimin phul pangparang in aparang aparvu chu kanga lom tak le hlasai na hlimang Lebanon ro puina chu hnena pe kaniang Carmel le Saron moina nen lalpa ro puina an muang kan pathian moina nen Kutsak lo te chu ti chak ula khup zoi te chu ting het ro thinlung doi ten hena chuan chak takin omula hlaw su ngai te in pathian chu phubalak na nen alo kalang pathian thungru la nen chuan alo kalanga a chan namang che tiro chumi hona chuan middel te mit chu ti menina omanga bengong te beng chu ti varina omang chumi hona chuan ke bai te chu sakhi angin an zuanga trong thelo te lei chu hlim takina zayang khalera chuan tuite lo chik chuak lua don si ramrova chuan luite tuie lo chik chuak lua bokang triau dip satak mun chu dila achanganga leitui hal tak chu tuin na te achangang si halte chen na an mutna chuan lobet phai ruang le phung la din a omang chuta chuan lamlian a omanga chu thiang hlimna kong an tiang mi bolho te chu chuta chuan an kal lovanga amairo chu heng mi te tan hian ani zokang mi zin veivak te ani mi a te po chuta chuan an bo lovang sakei bak nei reng chuta chuan a om lovanga sako ham reng chuta chuan a chho hek lovang chuta chuan hmu tur po a om lovang tlan te ro chu chuta chuan an kal zokang tin lalpa tlan te chu an kir leanga sa chungin Zion chuan thlenganga chatuana lomna an lu chunga a om to ang limna le lomna chuan huanga lungai na le room na chu abo to ang bung somthum le parukna Assyria in Jerusalem avau tin Hezekiah lalkum som le kumli na kuma chuan heti hinia Assyria ramlal Senakeriba chu Judaram khua kulpui nei zongjong beiturin han chawa alata tin Assyria lal chuan rapsake chu sipai ho tam tak hruain Lakis khua tangin Jerusalem khua lal Hezekiah nena chuan atira tin dil chakta jok tuilak na kianga puan sutu phul lamliana chuan adinga chuti chuan lal chung te chunga ho tu om Hilkia fapa Eliakimate lekhaziak tu sepna te chanchin ziak tu Asafa fapa Joa te chu anena anlo chuaka tin rapsake an nena Hezekiah nena heti hian soiro lalro puitak Assyria lal chuan heti hian ati irin na inga na hi enge ni le indona tan chuan irem ruat le ichak na hi thu mai ani kati tunge irina kachungai heltak ni le ngai te heluang sop tiang agupta ho hi iring ani hi chumi chu mi inarin chan chuan akuta achun lut ngotang agupta lal faro chu ama ring tu zongjong chunga chuan chu tiang chuni thin ani lo le kan hena lalpa kan pathian chuni kan rin ni iti chuan ani chu Hezekiah juda ho hena le Jerusalem ho hena he mai cham ma chau hian in beturani ti in amun sang tele amai cham te lak bo saka khani lomni chuti chuan khongai takin kapu Assyria lal hena chuan thu tiamro ti chuan kein sakor sang ni ka peng che nangina chunga chuang tur te mu thei don phot chuan engtin nge to lai lir te le sakor chung chuang mi te lam thuwa agupta ho chunga irin na ngatin kapu chia hlo te berte zinga ho tu pakhat po hi idan zo don le tin heram hi ti chetura beiturin lalpa tel lawa lo chhoem kani lalpan kan hena churam chu beiturin chola ti chero miti ani ti in na ti tin Eliakim le sepna le Joa te chuan rapsake hena khongai takini chia hlo te hi Surya tongin min betoro chu kan hre thei si kulbang chunga mi te beng hriata juda tongin min beto su anti nima sela rapsake chuan kapu chuan ihnen chawa heng thui soiturin mitirem ni kulbang chunga thu ho nangma ni nena mani ek la ei tur le mani zun la in tur te hena hian mitir zo kani lom ni ati tin rapsake chu dinga juda tongin oring takina awa lalro puitak Assyria lal thu te hingai tharo
lal chuan heti hian ati Hezekiah bumin omdu su ani chuan a chan him thei don si lo chewa Hezekiah lalpa chuan mathei lovin min chan himang he khopui hi Assyria lal kuta pekin om lawang ti in soima sela lalpa chu Hezekiah soya wangin ring du chuang hek su Hezekiah thu ngai thlasu Assyria lal chuan heti hian a soi si a min rem ula ka hnena hian lo chuak ro tin kalo kala nangma ni ram anga bu le wai nom na ram sangle grape huan te om na ram ka kalpui ma lo cheu chuan mitinin ma ni grape hruya mi le mitinin ma ni theipui kunga mi ei theu ula mitinin ma ni tui khur tui in theu ro lalpan min chan himang tia Hezekiah na thlem tak da chewin fim khur ro namtin pathian zinga mi reng in an ram chu Assyria lal laka an chan him taim ni Hamat le Arpat ho pathian te kha khoya nge nom ta Sephar vaim ho pathian te kha khoya nge nom ta Samari khuwa kha kalaka an chan him taim ni chung ram pathian zong zinga mi chuan tu tenge an ram kalaka chan him ni lalpa chuan Jerusalem khuwa hi kalaka chan him te chayang mo ti in ati a ani ro chuan ngoi renga thu pakhat mai nan chang lo lal thu pek chu ani chu chang su ti ani si a chuti chuan lal chung te chunga ho tu om Hilkia fapa Eliakimate le khaziak tu sepna te chanchin ziak tu Asafa fapa Joa te chu silfen po thler in Belin Hezekiah hna chuan an lo thlenga Rabsakia thu soi te chu an hrilta a bung som thum le pasari na lalin Isaiah Aron tin heti hi nia lal Hezekiah chuan chu hriat vele silfen te chu pot thlera sai puana in bela lalpa ina chuan a luta a tin a chung te chunga ho tu om Eliakimale le khaziak tu sepna le puithiam ho upa te chu sai puan in belin amoza fapa zon le Isaiah hna atira tin an ni chuan a hna Hezekiah heti hian ati voini hi mangan le musin ani ani naute chuan piana hun to si a an mani hring turin chakna om to si lo Rabsakia apu Assyria lalin pathian nung soi chetura atira thu soi chu lalpai pathian chuan a bengin ala hria ni theye ti chuan a thu soi lalpai pathian in a benga hria ta te chuan ala zil ha wang chumia wang chuan ala om chun te tan chuan I tong trai na chu lan chhoro ati e anti a chuti chuan lal Hezekiah chiahlo te chu Isaiah hna an lo kala tin Isaiah an hna in pu hna heti hian in soi turani lalpa chuan heti hian ati I thu hriat Assyria lal chiahlo ten min soi chiana te kha hlau su ngai te ako chunga chuan tharau enge moka om tiranga ti chuan thu thanga hrianga amarama a holeang ti chuan amaram nge ya chuan khandaya ti tlukin ka om tirange ati e ti in ati a Assyria hawin an on vole chuti chuan Rabsakia chu akir le a Assyria lal chuan lipna khuwa alo beilai wa mu a Lakis khuwa ta chu kal chuak ti hre to reng si a tin Assyria lal Senakeriba chuan Tirhaka Ethiopia ramlal chungchang thu nangma beiturin chuak ta ti in mi soya hria a ti chuan chu hriat vele Hezekiah hna palai te atira heti hian juda holal Hezekiah hna in soi turani irin pathian chuan Jerusalem khuwa Assyria lal kuta pekani lawang ti in bum chasu se ngai te Assyria lal ten ram zong ti chevekin an chungan thil ti te khai bengini hria e ti chuan nang te lul hi chan himini om don bi kemni namtin pathian te chuan Gozan hote Haran hote Rezep hote Eden fa te la sar khuwa omte min kha tu te nan ti boral te kha an chan himemni Hamat lalte Arpat lalte Sephar vaim khopui lalte Hena lalte Iwa lalte kha khoya nge nom tak ti in nati a tin Hezekiah chuan palai te kuta ta le kha chu muwa a han siara ti chuan Hezekiah chu lalpaina chuan a han luta lalpa ma chuan a pha ta a tin Hezekiah chu lalpa hna tong traya o sipai hote lalpa Israel ho pathian serup chunga thuwa nang hi nang chau hi leilung lo ram zong pathian chuini nang chuan leile van hi siamani o lalpa ibeng rondo la ngai thlate
olalpa imit mengla ente pathian nung soiche tura mi te tir tu sena kereba thu zong zong hinga thate lalpa asuria lalten ram zong zong le an lei chuan ti chenge taka an pathian te chu meya an pai boka chung te chu pathian an ni lo reng ani mihring kuta siam thing le lung an ni zo chu wangin an ti boral ani chu wangin olalpa kan pathian nang hi nang chau hi lalpai ni ti lelung lu ram zong zong hian an hriat theinan alaka min chan damang che ti in lal ne na Isaiah thu thlen chumilai chuan amoza fapa Isaiah chuan Hezekiah ne na mi atira heti hian ati a lalpa Israel ho pathian chuan heti hian ati ani Asuria lal sena keriba chiana tur lama ka hne nai tong trai wangin hei hi chungchang thu lal pana soi chuani Zion fanu nula chuan musit chia anui san che Jerusalem fanu chuan lua thin khum che tunge iti ming chia tai soi chian ni tu chunga nge io iti pora imiti ti san Israel ho mithiang hlima chung nge ya ichia lo te mangai lalpa chui ti ming chia a katolai lir tam tak nen tlang mun zo Lebanon ramrila te hian ka lo thleng chhota a asidar thing sang tak tele afar thing thami te ka kitanga a mun zo hlaber a lei tha mun ram ngo a chuan ka lutang tui chun chhuwa kala ya tui ka in thina ka ke pha hnuai hian ai gupta lui zong zong chu ka tikang vekang iti a keman man lai ta chung chu ka ti ani a ma sanga ta chung chu ka siamani ti shelovem ni kulpui nei khuate ti chim turin ka ti cheni chu wangin na chunga omte chu an chak manglova an hlawa an lo mual pho ta kha phul hlo betang le hnim hring ang le in chunga hlo betang le lo bu thatma ang le kan ni kha ke ro chuan I thutte I chuate I lute ka chungai thinur zia te ka hriasin ka chungai thinur awang le I tongchal tlai zia chu ka benga alo lu chhota ka wang hian ka hnar wo chui hnara ka vu anga ka thir bar chui muya ka vu bukanga I local na kong nge ya khan ka kir tir leang cheti hi ti in tin hei hi tan chin chiana tur chu ni ang kumina hian bu hli in ringanga na kuma po chumi hli bok chu in ringang tin na kum thumna chuan bu tu ula at ula grape huan te siam ula ara ero u tin juda chung te zingala dam chun te chu a chuk zonga zungka ya a chho zonga ra in a om le ang Jerusalem atangin ala om chun te chuan chuak anga Zion tlang atangin ala dam tur te chu an chuak bokang sipai hotel alpa thanem ngai na chuan chung chu ati ang chuwangin lalpa chuan Asuria lal chungchang thuwa heti hian ati ani chuan he khopui hi alo thleng lovanga heta hian thallaka phek lovang phone na kianga local hek lovanga abe na turin leikul asiam hek lovang a local na konga chumi ya nge chuan a kir lenga he khopui hi lo thleng lovang lalpan ati keima wang le kachia lo Davida wangin he khopui hi chanhim turin ka humdon ani ti in ati a ti chuan lalpa wan tir ko chu va chuaka Asuria hori muna chuan mi noi khatle sing re le sanga ati hluma tin zing taka mi an han tho chuan ngai te mithiruang li ralo ni a chuti chuan Asuria lal sena keriba chu chuaka akalbova a ina a ho a Ninevi khuwa chuan a om tarenga tin heti hiania a pathian ni sroka ina chuan pathian a biak lain a fapa adam melekale sarezera ti chuan khandain an sa thluma ti chuan an tlan bova ararat rama an luta ti chuan a fapa esar hadona chuan a ai o in ro a rel ta a bung somthum le pariat na Hezekiah dam lo thu le adam le thu chunglai chuan Hezekiah chu thi ngamina na a ti chuan Amoza fapa zol le Isaiah chu a hnena lo kala a hnena lalpa chuan heti hian ati I chung te kho sakdan tur rel sakro dam chuak lovini thingei don si ati in ati a chuti chuan Hezekiah chu banglam hoina leta lalpa hnena atong traya o lalpa I ma thutak le thinlung thafam kimpua ka om thin zia le imit mo thil tha ka ti thin zia ka khongai takin hrerengang che ati a tin Hezekiah chu atap ta zoi zoya chuti chuan lalpa thu chu Isaiah hnena lo thlenga kalla Hezekiah hnena soiro
lalpa ipu Davida pathian chuan hi ti hian ati I tong trai na kha ka hria a I mit tui te po ka hmu a ngai te idam chung ni te kum som le kum nga in ka ti seyang tin nang le he khopui hi Asuria lal laka ka chan hi manga he khopui hi ka humang tin lalpan athil soi hi atinge don ti he hi itan lalpa laka chin chiana tur chuani yang ngai te lal ahazad dar chin te na ni hlim so ra ka somin ka ti ki rang ati a chuti chuan ni hlim chu ra ka som kir le ta a Judalal Hezekiah damlo adam le nuwa le khaziak chu kadam chung ni te chhun lai taka hian thlan kongka te ka lut dona kadam chung kum labak tur te chu chu in ka omta ka ti a lalpa ngei chu minung rama hian ka hmu don to lova khovela omte zinga hian mihring ka hmu le don to lo ni hi ka omna hi sonina oma beram veng tu puan in angin ka hnena talak bovina omta puan ta tu na puan aziel angin ka nun na hi ka ziela ani chuan thembu atangin mi chep chum mok dona nangin nikhat le zan khat thil thuwa miti top mai dona ni hi ka ti a zing thengin ka ngoi sham shama sakei bak nei angin ka ru zong zong ati tliak veka nangin nikhat le zan khat thil thuwa miti top mai dona ni hi vamure mo kang hlai mo angin ka shama thuro angin ka ruma chunglam thlianan ka mita vai zota olalpa ne chia ka om hi nang chuan a bul mi tum sakang che enge ka soyang o ani chuan mi bia a ani vek chuan ati ta ngala kanun na topic na wang khan ka dam chung kum zong zonga chuan zoite in ka kaldem dem to ang olalpa he tiang thilawang hian mi hring te hian nung thina chunga chau chuan ka thlarau nun na chu om thin chumia wang chuan mitidam le in mitinung le ang che ngai te ka thlamwana turin ani topic na na satak ka nei khani nima sela nang chuan kanun na I hmangaya wangin siana khuar khurumata chu I chan himta ka sual te zong zong kha I hnung lama chuan I pai vek si a thlan hian a fak thei si lo che a thina hian a choi moi thei hek lo che khuar khuruma chuk te chuan I thu tak chu an be sei thei lo ani minungin an ni ngei chuan voina ka tiang hian an fakang che pa chuan fa te hena I thu tak chu hriat tirang lalpa chu mi chandam turin a in pe rengani chu wangin kan dam chung zong zong in lalpa ina chuan ka hla te hi chingchang te nen kan sa ang Isaiah chuan theipuira hlom khat la sela damdoi abel mi atan a khoi hlia bel ro se ti chuan adamang alo ti toni Hezekiah po chuan lalpa ina ka chholeang ti hriana eng chin chiana nge lo omang alo ti toni bung som thum le pakuana Babylon ta laldam loron en tu te chumilai chuan baladana fapa Babylon lal Merodak baladana chuan le kha tele loman Hezekiah ne na thona ana ti le adam le ta ti alo hriata wangin ti chuan Hezekiah chu an chunga loma an hnena athil hludana in tangkaruate rangkachakte englorim tuite hriak hlutakte aral thuam dana in chung zong zong te aro tha zong zong chu entira a ina mi le aram chunga mi Hezekiah an hnena entir lo thil reng omlo chumilai chuan zol nei Isaiah chu lal Hezekiah hnena lo kala a hnena ni china mi te khan engian soi khoi atangin nge I hnena an lo kal lati a tin Hezekiah chuan ramhla takata Babylon atangin ka hnena an lo kalani ati a ti chuan ani chuan I ina hian engen en kha ati a tin Hezekiah chuan ka in chung om zong zong chuan en vek ka ro thazinga mi ka en ti lo eng ma om lo tin a changa ti chuan Isaiah Hezekiah hnena chuan sipai hotel pa thu hi shero ngai te I in chung om zong zong le voin thlenga ipu tenan khol khom te chu Babylon khuwa kalpuina om vekang engma reng nu chena om lovang chutiang ni te chu ala thleng don lalpanati tini fapa iri la ra ishin tur tenge zinga mi chu an kalbo puyang ani chu Babylon lal ina chuan mitil rea an la omang ati a ki chuan Hezekiah ni sai hne na chuan lalpa thu I soi hi tha ati a
ama vek chuan kadam chung hian remna le thu tak awm don sia ati boka lalpan kan zatan mal min som sak ro se amen